Engtikah nge Isua a lo kal leh ang? A ni leh thla leh darkar hre lo mah ila, a hun bi awm ang kan hre thei angem? Daniela bua Daniela hapta, hapta sawmsarihah khan thuruk inzep a lo awm reng lo maw? Eng thil chiah nge inthup tih zir chian i lo tum teh ang. Kristian tam tak te hian hei hi tun hma atangin engvanga lo hre ngai lo nge kan nih le? A chhanna pawimawh tak mai chu Hebrai emaw Juda ten an ngaihtuah emaw an thlir dah danga kan lo thlir ve loh vang a lo ni. Hebrai emaw Juda te mai ni loin hmanlai Juda mi ten entir nan Daniela kum 2000 zanga hma lam daiha lo awm tawh te hun laia mi anga kan thlir dan leh an pawm dan anga kan lo en ve a ngai a ni. He video ah hian chutianga thlira en chung chuan kan zir ho anga thil tam tak hi hriat belh phah ngei kan beisei. Daniela kha kum naupang te anih lai khan Jerusalem chu Babylon mi ten an rawn hual a. Daniela leh a thiante chu Lal Nebuchadnezzar-a rawngbâwl tura manin Babylon-ah an hruai a nih kha. Daniela chu kum tam tak a dam a, Lal Nebuchadnezzar-a mai bakah lal dang pathum laia hrawn hman a nih kha. Daniela chu kum upa lam a lo nih khan zawlnei Jeremia bu a chhiar a. Khatah khan Israel saltang kum 70 hun chu a ral dawn hnai tih a hre thei a. Hei hi a thu chhiara chu a ni, Jeremia bung 29 chang sawmah khan. Lalpa chuan heti hian a ti, Kum 70 a tlin hunah Babylon ramah chuan ka rawn tlawh ang cheu a, in hnena ka thutiam nghet tak chu ka hlen ang a, he hmunah hian ka hruai kir leh ang che u, tih kha. Chu saltan kum chu a tawp dawn hnai tih a hriat chuan Daniela chu nasa takin a hnampui emaw a chipui te tan chuan a tawngtai a. Heti laiah hian Daniela dinhmun hi nang leh keia dinhmun nen hian inanna lai a nei asin. Saltan kum a ral lek lek tawh si a, chuvang chuan tih tak zetin kan ram leh kan hnam tan hian Daniela a tawngtai ang khan i tawngtai ve ang u. Awle, khatia Daniela a tawngtai tak hnu khan Pathian chuan Gabriela chu a hnenah thu pawimawh tak kengin a tir a. Chu chu Daniela hapta 70 kan tih history-ah pawh mi ten an zir rawn leh lar tak hi a lo ni ta reng a ni. Daniela bung kua chang 24 atang khan a inchan a. Bawhchhiatna tikin tur te, sualna ti tawp tur te, khawlohna thian fai tur te, chatuana felna la lut tur te, inlarna leh thu hrilh nena chhinchhiah tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur te in i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e tih thu kha. Gabriela hian a hrilh chiang hle mai, chu chu hapta hi Daniela leh a chipui Juda te tan leh khawpui thianghlim tan khan a ni a. A tira ka lo sawi tawh angin he thu hrefiah tur chuan Hebrai mi Daniela kum 2000 zanga kalta ami ngaihtuah dan leh thlir dana kan en thiam a ngai dawn a ni. Hei hi a pawimawh na em em chu hmanlai Hebrai ho te hun bi chhiar dan leh vawiin nia kan hun bi chhiar dan hi a inang lo hle a tin ni. He hrilh lawkna pawh hi hun bi chungchang sawina a ni a, Lal Isua a lo kal hmasakna thu chu chumi zawng zawngin kan man thiam mai a, tin a lo kal lehna hun bi chungchang te an ni a, chu erawh chu tuman kan hre thiam lo thung a. Chumi atang chuan engtin nge hun bi an chhiar tih hi hriat a pawimawh hle a ni. Tunlai kan hun bi chhiar danah chuan thla enge mawza thla 12 kan rem khawm a, chu chu kum angin kan then a. Chung thla 12 te chu vawi sawm theuh kan hman ral chuan kum sawmna tiin kan sawi a. Kum za a lo ral chuan century emaw kum zana kan ti ta a. Hmanlai Hebrai te kha chuan a chhiar dan an nei hrang thung a. Kum te chu Xiaobinin an then a, chu chu kum 7 chhung a ni a. Tin Jubilee a awm leh a, chu chu kum 49 chhung a ni thung. Heng Shabua emaw a plural chuan Shabuim te hi hapta 7 chhung zet thui a ni a, sabbatical cycle a duan an ni a. A awmzia chu kum ruk chhung chu an lei te letin hna an thawk a, chutah an chawl thin a. Entir nan tuna kan kar kan hman dan ang hi a ni a, ni ruk chhung hna kan thawk a, ani sarihna sabbath kan sera kan chawl thin ang hi. Mahse an nia chuan kum ruk chhung hna an thawk a, a kum sarihna chu an chawl a, lei pawh a chawl ve thin tihna a ni. Leviticus bung 25 chang khala changa chang li ah khan hemi chungchang chu kan chhiar thin a nih kha. Israel hnam tan chuan he sabbatical cycle hi a pawimawh em em a, an hre chiang hle tur a ni a. Chumi atang chuan Jubilee cycle kha an hmu thiam thin a ni. Leviticus bung 25 chang riat atanga chang 12 thu ah kan hmuh kha. Jubilee cycle chu tuna kan hmuh ang hi a ni a. Cycle hmasa ber hi Jubilee kumin a inṭan thin a, kum tawpa kar tawpna chu Sabbath kumin an khar thin, Green Years an ti a, tuna a hring kan hmuh ang khian. Vantirhkoh Gabriel-a khan he hapta sawmsarih hi a mipuite tan a nih thu a rawn hrilh a. Kum khata hapta sarih zel chu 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 kum 44 tihna a ni a, chu chu Jubilee khat a ni. Hapta 70 chu Jubilee sawm tihna a nih chu. Heti hi chuan hmanlai Hebrai ten hunbi an chhiar dan kan man thiam thei tawh ang. Tunlai Hebrai te hian heti zawng hian hunbi an chhiar ta lo a, he hrilh lawkna hrethiam tur chuan a pawimawh em em thung si a. Vantirhkoh Gabriel-a chuan Daniel-a chu he Jubilee sawm emaw hapta 70 chhunga thil inrem dan felfai takin a hrilh bawk a. Daniel-a bungkua chang 25 atanga chang 27 ah kan hmuh kha. Hei hi chhinchhiah la hre chiang rawh. Jerusalem din leh tura thupek a nih atangin Pathian hriak thih a a lo lan hma chu hapta sarih a ral ang a. Jerusalem chu din thar leh a ni ang a, kawtthler te leh kulh bang nghet tak te an siam ang. Chu chu hapta 62 a ding ang. Mahse an buai hle ang. Chumi hnu chuan Pathian hriak thiah chu eng khawlawi lovah an that ang. Tin, Lal thunei tak sipaite lo lian chuan Jerusalem leh hmun thianghlim chu an rawn tichhia ang. Tawpna chu tui lian ang a ni ang. Pathianin a buatsaih indona leh chhiatna chu a lo thleng dawn a ni. Chu lel chuan mite nen hapta khat chhung tan thu a thlung ang a, hapta chanve a ral hun chuan inthawina leh thil hlan an hlan thin chu a ti tawp ang. Tenawm rapthlak chu temple hmun sang berah a dah ang a, a dahtu chu Pathianin a chhiatna tur a ruatsak ang a, a chhiat hma chu tah chuan a awm ang. Hrilhlawkna chu then hrang thliah a ni a, hapta sarih chu chu Jubilee khat emaw kum 49 kan tih tawh kha. Tin, hapta 62 a awm leh a, hapta khat kha a lo awm leh bawk a. Helai hi kan hriatthiam a pawimawh em em a ni he hrilhlawkna hrethiam tur chuan. Tuna kan hmuh hi ringtuten hapta chungchang an hriatthiam dan a nih hmel a. Mahse hei hi Juda mi Daniel-a ten an suang tuah dan chu a nih hmel thung. Han en ta la, Vantirhkohin hapta sarih a sawi pawh hi Jubilee cycle khat a lo ni ta a. Tichuan, hapta 62 chu kan en chuan hapta khat lekin Jubilee cycle kua a tling lo tih kan hre thei a. Tichuan, hapta hnuhnung ber hapta 70na chu tihian kan lo nei ta bawk a. Heng atang hian Daniel-a te tan chuan hun bi chhiar a awlin Jubilee cycle tawpna ber chu tih tawi a ni a, hun ruak emaw gap a awm a, hun eng emaw chen hnuah hman zawm leh a nih tur thu chu awlsam takin a hre thei mai ta a. Vantirhkohin hun bi felfai taka inrem dan tur a sawi han en zawn mai hian hapta 69 leh hapta hnuhnung ber hapta 70na inkarah hian hun awl emaw gap a awm dawn tih a lang a. Ringtu tam tak te chuan kan hrethiam a, Jubilee sawmna a kim hma a, hapta khat a la awm hma hian hun awl chu a awm dawn tih an man thiam mai a ni. Heta hapta 62 hnuah hian hrilhlawkna chuan hun awl awm lai hian thil lo thleng tur min lo hrilhlawk a. Pakhatna chuan hriak thiah chu tih bo a nih tur thu leh engmah a neih loh tur thu a ni a. Pahnihna chuan lal lo kal tura mite chuan khawpui leh Hmun thianghlim chu an tihchhiat tur thu leh a tawpna chu tui lian nen a inan tur thu kan hmu leh a. A pathumnaah chuan a tawp thlengin indona a awm tur thu leh chhiatna te chu a inruat sa a nih thu kan hmu leh a nih kha. Heta kan hriat atana pawimawh em em mai chu helai pawh hi timeline emaw hun bi chhiarna tura min pek a ni a. Heng thil thleng tur te hi eng nge an nih tih kan hriat theih chuan He hun awl emaw gap hi engtia rei nge tih kan hre thei dawn a lo ni. Chu chu engtin nge kan hriat thei ang le? Hrilhlawkna chuan hriak thiah chu tih bo a nih tur thu a lo sawi a. AD sawmthumna bawr vel khan lo thleng niin a lang a. Chumi sawi hmain AD 70ah khan Temple tih chhiata a awm thu chu kan hre tlang lawn vek awm e. Chumi hnuah chuan chhiatna a rawn thlen thu kha kan hmu leh ta a. Hemi hnuah chiah hian hun awl, gap period, kha eng angin nge rawn awm kha kan hre thei dawn ta a ni. Chu chuan engtia rei nge aw tih te a rawn sawi a. Kha gap period ah khan hun pahnih thlen inkarah khanin kum 40 a tla a, chu chu AD 30 atanga AD 70 inkar tihna. Chumi hnuah Temple tih chhiat atanga Messiah lo kal leh inkar hi Jubilee 40 a tla dawn tihna a ni. Tichuan a zavaiin kum 40 leh Jubilee 40 a lo ni ta a. Awmze nei takin number a inrem a ni. Hei hi a dik a nih ngai chuan thil thleng palh a ni thei lo ang. Number 40 hi number pawimawh tak a nia, Israel fate pawh thlalerah khan kum 40 an thang a nih kha. Isua kha thlalera thlema a awm pawh khan ni 40 a ni a. Mosia pawh kha vawi thum ngawt mai Sinai tlangah khan ni 40 chhung a han awm bawk a. Tichuan number 40 hi chu fiahna hun leh simna number a ni. An sawi anga Temple tih chhiata Jerusalem hual beh a nih hma kum 40 a Isua kha Kraws a khen beh a lo nih tawh chuan Pathian chuan Israel te chu simna hun atan kum 40 a lo pe tihna a nih chu. Messiah an pawm duh lohna avangin Jerusalem chu hual behin a awm a, Temple leh a chhunga awm zawng zawng te chu tih chhiat a ni a, mahse Pathian chuan nasa takin a khawngaihna he hnam chungah hian a lantir leh a, Jubilee 40 emaw kum 1960 chu khawngaihna hun an chungah a lantir a, an sualte sima a hnen an hawi leh theihna turin hun a pe leh a. Heta thil chiang taka kan hriat chu Temple tih chhiat ni kha a ni, chu chu AD 70 na Av ni kua a ni a. Chumi hmalam kum 40 kan en chuan AD 30 naah chuan Isua Krista chu Kraws-ah khan a lo thi a. Temple tih chhiat a nih atanga chu chu AD 70 kha a ni a, khat atanga Jubilee 40 chu kum 2030 hi a ni a. Mi zawng zawngin beisei taka an lo en leh Lal Isua Krista a rawn let leh hun an rinna chu a ni. Heng theory hi a dik a nih ngai chuan Daniel-a hapta 70 a gap emaw hun awl awm hi kum 40 leh Jubilee 40 emaw kum 2000 chiah chiah a ni dawn tihna a nih chu. A dik chiah chiah lutuk hi a mak zawk a ni. Mi tam tak chuan hei hi in hria anga Hosea bunga chang 15 atanga bung ruk chang hnih thu kha. Khata pawh khan chiang taka kan hriat thiam theih tur chu Messiah a thi atanga a rawn kal lehna inkar chu kum 2000 a nih thu kha. Heti hian a inziak a, an thiam lohna an inhriat a, ka hmel an zawn hma chu ka kal anga, ka hmunah ka kir ang, heta ka hmun a ti hi vanah a ni a. An tuarnaah chuan mi zawng hma dawn a ni. Haw u Lalpa hnenah i kir ang u, min lo pawt sawm tawh na a, min ti dam leh dawn si a, min lo vaw tawh na a, min tuam leh dawn si a, ni hnih chinah min ti nung anga, ni thum niah min kai tho vang a, a hmaah kan awm ang. Hetah hian ni khatin a tlukpui chu kum 1000 a ni a, chu chu Petera bung thum chang riatah kan hmu a. Tichuan han chhut ta ila, Messiah a thi atanga Messiah a rawn kal leh inkar chu kum 2000 ah lo dah ta ila. AD 30 Lal Isua a thih kum an sawina ah khan enge thil thleng tih lo en ta ila. Rabbi Talmud ziaktute chuan in kha tih hun lai bawr vela temple a thil thleng ngaihnawm tak mai chu Yoma 38b Talmud ah an ziak a. Heti hian a inziak a, Temple hualbe a tih chhiat a nih hma kum 40 kal ta ah khan temple a hmun thianghlim ber luhna chu amahin a rawn thler a. Hemi kum vek hian hmun thianghlim bula lung inchher chhuan te chu Sanhedrin te chuan an lak sawn a ngai bawk a ni tiin an ziak a. Yerushalmi phek 156 atanga 157 ah chuan ti hian an ziak a. Temple tih chhiat a nih hma leh menorah mei tih thih a nih hma kum 40 khan. Hmun thianghlim luhna puan sen duk pawh chu zar a ni reng thin a. Zanah chuan temple kawngkhar te chu khar vek a ni thin a, a tuk zinga an va en leh chuan a vaia inhawngin an va hmu ta a ni tiin an ziak a. Heta i hriat reng tur chu he thu ziaktute hi Isua kha Messiah a ni tih ring lo Rabbi te an ni a. Lal Isua thihna avang a nih ngawt loh chuan heng thil mak hi engvanga lo thleng nge a nih ngawt ang temple tih chhiat a nih hma kum 40 ah khan. Heng thu atang te hian AD 30 chu Lal Isua Krista kha khen beh a a awm kum a ni tih rin a awlsam phah ta em em a. Jubilee 40 chungchang kan han sawi chuan Jubilee khat hunbi chu kum 49 a ni ang tih Leviticus ah kan hmu a. Heti lai tak hi a pawimawhna chu Hebrai hmanlai mi te khan hei hi an pawm dan a ni. Tunlai Christian te hian Jubilee kan sawi hian kum 50 emaw kan ti tlat a. Hmanlai Hebrai te erawh chuan Jubilee kum hi hetiang ang hian kum 50 danin an chhiar ve lo a. Leviticus kan hmuh chuan kum 7 hmun 7 a ni ang tih a sawi a, chawlh kum 7 chhung chu kum 40 leh kum kua a ni ang tiin a sawi a nih kha. Tichuan he Jubilee kum kum khatna emaw Kum 40 pakaw chhung hi vawi 40 hman a nih chuan kum 1960 a lo ral dawn tihna a ni. Tichuan 1960 leh Temple tihchhiat kum AD 70 i han belh chuan kum 2030 a lo chhuak dawn a. Tichuan kum 1960 hi kum 70 hmun 70 set li kha a lo ni chiah ta bawk a. Chu chu Daniela hapta 70 nen a inhen chiah a ni. Tin, hei hian Jubilee 40 a lo hen leh chiah bawk a ni. Bible hian 70 hmun 70 set li chungchang hi min lo hrilh em kan tih chuan aw hrilh e. Leviticus bung 26 thu ah chuan heti hian a inziak a. Israel ten hun lo kal tura thu an awih lohna avang leh an ring an tih khawng tlat avanga hremna an tawh tur thu kha a ni a. A hma kan lo sawi tawh ang che a number 40 in entirna emaw awmzia a neih zia a rawn ti lang ta a ni. Chu chu simna hun a ni kan tih tawh kha. Leviticus bung 26 chang 18, chang 21, chang 24 leh chang 28 kan en chuan, A mi Israel ten a thu an awih lo a, an hawisan chuan an sualte avangin vawi sarih a la hrem tur thu a sawi a ni. Vawi sarih ka hrem ang a tia vawi sarih a hremna hi eng nge ni ang? Leviticus bung 26 kan en chuan a sawi a, amaherawh chu chiang takin a sawi lo a, clue min pe a ni. Tin clue pawimawh tak a ni bawk ang. Tichuan he thu pawimawh tak, ram chuan a Sabbath emaw a chawlh a hmang ang tih an sawi honaah chuan heti hian an sawi a. Israel chuan ram chu Sabbath hman tir loin awl kum a neih loh avangin Pathian hremna tawkin Babulon salah an tang a ni tiin an sawi a. Tin Bible-ah kan hmu a, Pathian chuan a mi Israel-te hnenah khan thupek pein Sabbath kum kum sawmsarihnaah chuan ram chuan Sabbath a hmangin a chawl tur tih a ni a, chu chu an hman tir loh avangin Pathian chu an lakah a thin a rim a, chumi hremna atan chuan chu ram ata chu la chhuakin Babulon salah kum 70 a tan tir ta a ni. Chutah chuan ram chuan a lo hman tawh loh hahdam kum chu a lo hmang ve thei dawn a lo ni. Chronicles pahnihna bung 36 chang 21 ah khan hemi thu hi chiang takin kan hmu a. Lalpan zawlnei Jeremia hmanga thu a lo sawi, chawlhni serh thei lova an awm chhung kum 70, chawlhni an serh leh theih thlengin ram chu tih chiavin a awm ang a tih kha a lo thleng ta a ni. He hrilhlawkna a dawn hma khan Daniel-a hian Jeremia thu hi a lo chhiar a ni kan tih tawh kha. Tichuan, kum 70 a lo awm ta a, kum 70 hmun sarih a hrem tur thu kha kan hmu a ni. Tichuan, helai thu chiah hi Daniel-a bungkua chang 26 a chhiatna te a inruat sa a ni a tih kha a lo ni ta a nih chu. Tichuan, hemi kum chhung Jubilee 40 emaw kum 1960 chhung hi Israel ten simna hun leh inlamletna hun emaw hawikir hun an neih kum chu a lo ni dawn ta a ni. Tichuan, Daniel-a hapta a hun awl awm kan tih chu Messiah a thih atangin a lo kal leh thleng a, chumi inkar tur chu kum 2000 chhung a ni dawn tihna a ni. Hemi hi kum 40 leh Jubilee 40 khami timeline a a lan theih dan tur ruang am chu a lo ni thei ta nih chu. Amaherawh chu he kum 2030 hi hapta 70 inchanna tur nge ni anga a tawpna tur ni ang a ni lo ve ve thei bawk a ni. Eng pawh chu ni se hun hnuhnungah kan awm tawh a, Pathianah innghat ila a thu te zir ngunin simna hun kan neih chhung hian kan sual te simin bungbel thianghlim Pathian lawm tlak ni turin kan nitin nun i vawng thianghlim ang u.